ole ole hei bo in chu bepui hei engting e meng in ti bepui phek ka ti me ke chuan tiang hi ka lo bai dona alu nen so tel lavin ka lo bai le dona ni ama sabera chuanin alu ka silfai sa hei ka vel sa vek hi ti hianin ka lo chuang ma sanga hemi hi a min huna bepui hi chu min har lo wangin kan lo thak har dewanga ron ti sak sak dona ni video lak ti han huna hek ve em a chu wang chuanin ka ron la tha man lo thina ka video te po hi thira nuam lo mai the ni ma se min lo thlir sak trang thin tu te in zawa in lom thu ka shu chewa ti hianin alu hi chi nia chi ka lo tel lo ka tlem chuan ajinomoto tlem ka tel boka chuan hei kan sa ve ai tel tak hi tuidaya kan thlak chuanin arim ana chuang nam chuang lawa ti hang ka lo wa chuang min phot don ani hei capsicum hi ka lo tel bel dona ke ma ni chuanin mar cha thak tok hi kan du ama se mi khwal te kan neya lo ngam thak wak lo ta kin ka te mar cha rim nam kha ka du box si a mar cha pui rim nam mi hi a in nei lo pon he thi tel kher rangai lo ti kha kan sai du a mar cha pui naran po a tel theya ti chuan a china ka soi mai ei alu a khanin mar cha te ang chi khamo panga vel ka tel to a chuan tuna hang ka alu chuan kha lo min to a kan lo en don ang o so por me a he kan tel le khanin ati eng dewa arong te hi ati eng dewa chuan heda hianin soda oma soda hi ka thla ka nga chi nen a kop hala khwan alo phon ve de uta ni mo chuan marcha ka thak le a an bepui hi chan som lawin ama tian ka eng lo te ba ma se som vek khanin kan chuang don ne hi ani na anga a om ni lo a min koi de thlengin kan chuang nga tuna chuanin soda hi tel treu hianin aduk du ka tia chuwang chang ka tel tam lawa ko kina a min koi thleng ka lo tilang se lang chuanin bai hi chu vil bai han chuan hi chuanin pil hiau mai lamo ti hianin alu min to boka kan lo chok hiau kan sei le du chu erong la bor tir tan la bol tir tan bepui a hianin soda te chu ngai lawa arong tim hring moi tur tok lek hi tlem te kan tel chawani ti kha kan seya soda kan tel tam tok chuang kan bai kha lo du kurui thina ni chuanin bepui hi kan sei le du chu fiber atama wangin in ti cher du te dul ti thep du te le pum lampang in thiar lampang har sat te tang khanin a tha em ani ti kan sei du a tin bp sang te diabetes tan te po chame that tak ani ti kha kan sei le du boka that na dang po atamang chuanin pakhat kan sei le du chu mizo hian bepui kan ti vek ka bepui hi chi sang mai oma bepui kan ti de u vek ka ma se a ming sang hi kan pelem lo ming sang kan pek pakhat ka sha chian em chu mom khat bepui ti hi kan ne ya hei mom khat bepui hi pahni le ka lo tel ve hei hi mom khat bepui kan tia nang ni nang tin nge in lo ti ve komena khan lo sai chin te o yan chok char nin he chok char chanin he achina ka tel lai ka ti lan lo marcha kha ti hian ka tela
นี่พวกเนี่ยมิงซอร์เวกงาเราโกยเวกนอนนี่มั้งส่วนมิโซเฮียนใบกันเสียมเฮียนตุยหอบกันดูวางเฮียนกันติลเจ้าเจ้าชีนะมาเราจูมาเราขลียนะกันอมท่านินอันใบเฮียนตุยอันติลเจ้าเจ้าแล้ววันนี้จูอีน้องเดียวจีบเจียบเฮียนอันเดียตุยดูบิ๊กมาหางดูบิ๊กมันนี่ดีฮีกันสวยดูตุยจริงปุ่มลวินที่เฮียนตุยเวสีน้องเวเดียวสีอันเฮียนินตุยดูบิ๊กดังละมันนี่มาขลียนะกันไล่จนรองบอลฮีจะเมเสียมีอันเทียมเมียอันจะเมเสียมีตุยที่ติดไทยตัวก็ชกเนนี่อินมิลเรียวะตัววางจวนอันจะเมเสียมดานี่ก็ copy นี่สักนี่ที่ขันบกบอเบปุยจุดบินฮาร์ลาวที่ฮันเราจรโกยตาดูจวนที่ฮันโตกเดรนี่มั่วเฮตุยที่ฮันินเราพบเพตาสะเตลง่ายเราเร่งนี่มั่วสะเตลเรายันใบฮีตุยไทยลุตุกันนี่สะจูเสลเราบ้ากะเต้าไม่ตัววางจานสะเตลเรายันใบเราเสียมเวเชวเราตุยเวกอุเล